Tole mi lo ai thatu te in zawa in se bai karon buk le chewa ilo dam that ngai ka be se ya dam thalo te kan lo omani chuan dam traffic turin du sakna karon lan le masa cheu ani sorry ngai thak tur kan lo nei vele ta kan ngai thak so lama ngai nong kan ti zo kan ni le lo te comment lama kan lo sei le do ni o lo tha zo la kan ni a kum som thum pa ni lai kan ni ve to a kan open line ka pa in boral sana chutia ka pa a boral no a chuan kano hian thian thadeu mai namdang vai deli lammi achar atong thara ti chuan hun le ni te herliam zela chere tha sherol puitling engkim rathiam rol kani nuwa chuan kano chuan a thian panen chuan in nei an du thu a soi tamai mase kanu milep chele miler nu thloi ti a mi ten an fiam le an zom em po ni lem lo nun za om taka mangreng ta chu an khote po harve an yange ti in keipo in ria thiam pui takin chu a thian pa a bial pa ti to mayang vai pa nen chuan anin nei chu karem ti ta ti chuan kanu le vai pa te chu an in neya ti chuan dali lama kan suk thla a ti chuan keipo ka hun tam jok chu dali lama ka mang ve ta a ka pashon ne ro chuan min do tin a fel a hausak takani a company aneya kanu nen khan rei tak thian anga in koma ka ti anga in ngai zong chho an awang khan ke point a ma de atang to alo nel sa kani a ka pa ti in ka ko ve maya kin kanu nen hian kan sei dun thina christian zok kan ni a cho wangin ke ma ni zok hian za om taka kan nun je te po kan lan ti rangai tin kanu po hian min fui ve in ke po puitling de ka lo ni ve in chere tha hriat na engkim ka lo nei ve to bok si nen christian nun zia moi takha alaka po khan lan tir ve zer ka du a kanu pasalatan ke pon ka pom sak to awangin har satna siama ka pa tia ko do lo ti ang vel kha boina siam ka tum lem lo ti chuan nel takin ka pa ti angin kan kowa kai po in alo rei ni kho lo rei chho zel chuan ka pa ang tak tak chuan ka ena ani min mangai thiamin min do thiam bok si ma se van do thak tak main kanu le chu ka pashon te chuan fa an nei thei ta reng lo mai kanu hian fa kan la mai dona mi kan adop mai dona mi ti te hela soipui thina ma se ka pashon chuan angai lo hei papa thate kan nei to thawalom ati ve mai thina kanu in thate atia min ko wang hian ani pon thate min ti ve maya ati ra chuan min ko dan he thiam vak lawa ma se lo rei chuan ni po pai me lovin thate ti in min ko ve thei to a tiang chuan chung kwa in ngai takin kan kho sa howa company lian tak nei in a house box si nen keipo mi house fapa nuam sataka kho sa thei du ang thala level thei ang din huna kalodin ta ka phei chuan anuam ka ti viawa pathian rem ro taka te po ka ngai tin kanu le kapa te chuan in do thiamin in mangai thiam a ma se ka hrelo kanu le kapa te a kanu in namdang vai pasala aneya kan chen ho ve ka wang hinge ni ngai zong han nei hi katim maya a chan chu kan chung ko ni zia kanu in namdang pasala anei ti ta chu min ron hu pui min ron thiat pui ta se min hu sit ve ka nga min hu hiam anga min za lo pha ang ti te hi karil ru le ngai to na hin om thina wang hian ngai zong kum som thum kan ni thleng khan kan nei lem lowa ma se kum som thum kan pel kum som thum pakhat kan ni chho bora khan ngai zong kan nei ve a chu po chu namdang ve tho ni a ma se namdang na na chu kaini la kanu in namdang vai pasala nei ni ma sela kai ti me zo a kapa po chu mi zo ang che in kai mani khosak ang kai mani ei in ang kan ei tir ve in kan khosak tira kapa po are ya chuan ai ti mi zo chho ve ta a tin ani po hindu ni ma sela kanu amangai le adu ema wangin atopa phechon christiana ain leta achungte zong zong an tui thlara ti chuan kapa hausak na zong chu kanu ne na kan chan pual kan chan vo ani chhota kapa chung te ho hi mi hausa tak tak chung ko ha an ni ve thawa ma se tinga kapa christian an ni chhota ka chuan an thlau thata mak si a in chung khat lo omin kan om ta mak thunga lelama chun kanu nen he chuan apoi po kan tilem lowa tin mizoram lama kan chung te deli lama ron chukthlan om chuan kan ina te an ron thleng thina chu tiang ani lem lo chuan mizoram lama hian kanu nen hian kan ho chho ngai lem lo dalia kan om het to in company kapa company te en ko lo ngai nen ti chuan ke po kapa company a chuan arei khuwa lo rei zel chuan kan thok chho ve a kanu ero chu atira thok ve thawani po ma se kan tho thei ta ka chun kanu ero chu a thok to lova in lama lo en kol thung
van duai thlak tak mai in kanu le kapa te chu kum som chuang zet anin nei nuwa kapa chu motor accident awangin aboral ta hlo maya apoi hi kawan te tak em kanu hi khu har ema fadang nei lo ta na chu kanu hian min duat ema chuti ang pui tling kum som thum po ni maila no te cheibol hi na chang chon min cheibol thina ke po hian le lama chon hria thiam sang tak kanaya anun khuwa ama sa in kapa keima pa dik takalo sun to a tuna pasal pani na namdang vai pasal kapa kapashon an sun le box sinen ka hria thiam ema chunga wang ka chon kai po in ngai zong to tianga namdang kan ngai zon venen kan han in then le tak nu a phe chon ngai zong po ka boi pui to lova kanu hlimna ka ngai poimo sakin kanu hi kam mangai bura ka thinlung zong zong karil ru zong zong hian a hlimna tur hi ka ngai to pui ani ber mai office a ni tin ka kala office ka bana piangin kanu hian hlim takin ina hem milo dong songin ei turte min lo buat sai sakwa thina kanu pante ta ta kanu hian min mangai min dot ema heng zong zong hi kei po hian ka mu mai ngai lova kalen nuwa po kanu hi ka duat ve ang ti a kanu panlai atanga ril ru lo pureng kha kan awangin tian kan puitlin tak tak nuwa po kanu mangai le kanu duat hi ka emin life ani theu top mai cho tianga ngai zong po ngai sak lem lova ka ko sak chho mek nuwa chuan pune lama tangin peche pakan ne kanin tong lol maya aming Christina ani a kani dali lama kan oma anni pune lama an oma ani po pune lama company thokani a Facebook atanga in share kan ni a ti chuan kanin be chhozela number te in pe in kanin ngaina chhota maya ma se kanun hena po chuan Christina chungchang chu engkim tlang takin ka hril veka kanu chuan eng phone se tu na chuan hei kum som thum te lo pel ta boka a nupui ka nei ve to angai ti po in ke chuan ka hnial me lawa ma se nupui nei po ni la kanote ini na hi chu re don lawania ka do che bang don lawa nupui ina ya pa ini awang khan ka fa pa ini na kha bo don lawa kanu hian ti thina khatiang lampanga kha chon nu engma har san na om lawang ke po nupui po nei ma ila nang chu kanu ini a ka mangai na che hi are don lawa tin kanin kara tlak zip tum me chia re chu ke chuan nupuya po ka nei don lo nang ne na kan in zom na hi kan in nu fa na hi engtika ma kanu nang ne khovela kan dam dun chung hi chuan a ke chet ka phal lawang ka ti ve thin ti chuan Christina nen chuan kan han in be chho zela a to pa chuan kan in du ton ve thu te soin kan in ngai zong chhota ma se long distance ani awangin in mu thei ani lo wang hian a chang chuan ril ruwa hian tlema han in rin hlel deuh te po hi om ve thina ti chuan Christina nen chuan kan in be chho zela thathum thali vel regular taka kan in biak nuwa video call ten kan in be thina kanu po Christina nen chuan ra khata chuan in be foin anin mu ve vek to a ma se kanu hian biak reite mu rengte video call en reng angte adu ngai lowa ka me chengai na zong tak mai ni a ani po in min ngai na ti hai rwal ani lo cho ti nga kan hin ngai zon chhota ka chuan long distance se alo ni box inen in ngai ana ema office atangin kanin bia a zana room atangin kanin be boka ani na kan in biak tak tak no a chuan ke po zana te po len chu po ka leng chu ngai lova thian dang po ka komin ka ngai sakowak ta hek lo cho tiang che chun Christina i po a thian dang te ngai sak lovin ani point kai ma chuan a in bol bun deuh topa video call na kanin biak na te na soi thin ka thian te hian lal tha ne in biak to hi chuan an ti thina an thik thui nang ma hian an pe che thei do to ka ma se ka tan chuan ka engkim ni a ka thian ni boka ka bel pa ka mangai ini a ka tan chuan ka engkim ni a ka thian te ho zong le khovel po hian min phasan ma sela nang ma hian kalung oi to ke ative mai thin chanchin kanin hra chiang chho zela keima ang che ani po fa sha ve thawalo ni a nu ina lo boral san to a apa hawa khosa an lo ni a baka ka pashon vai pa in min han boral san tak nuwa kanunen chawa kan han khosak ta ka chuan keipo ama a tlema ngai zong han nei turte nupui lampang han boi pui turte a kan in thlakhrun na te po kha alo zi om chove ta boka ti chuan tum kha chu Christina nen chuan in mu zai kan relta deli lama local turin ka ti a ma se an na lama an boya chol a thei lo wangin kema jok chu pune lama chun ka sukala kale chen in bia in ngaina ta chu kan han in mu chu kan hlim dun kher mai phone a video call a an in mu a phone han in biak ai ma in
ataka chuan ka thin lung du thu sam ama chuan akim le zuala ka ngai na in ka du tak zet ani point cho tiang chia chuan ataka min han mu chu phone call le video vela in mu ai zet chuan ataka chuan email lo tha in bel chin ni van dol tak em ati ve vong vonga ti chuan mani in lama in mu thei ani silawa ti chuan hotel room kan buka hotela zan thum lai kan riak duna Krishnai hian apa astrik thute ama in min thil vek to awangin chutianga hotela kan ri adun tur chung chang vel po chu a thian te na riak tur angina in soya anni po apa te nen pune lama chuan an chung ko a lo kho sa ve vek to kho sa nget ang deuh hi an lo ni ve to a maro chuan ni chu keni ang a vairam lama in om bel an ni ve lawa mizoram lama chung ko te an ho chho zau zawa keni in bin bel dan e ang nen chuan tlem chuan a in thlau a in ang lo deuh chotia zan thum ngot mai hotel a riak dun dan na chu 6 man lo theini bik hek lo le ti chuan keni po in ngai zong la in nei ma chuan sex te kan han mang chhota a chumi tuma chuan ka hodona chuan Krishnai chuan engpo ni se ka chungken in mu ve reng ula tha in ka sia chuan chung ko chanchin te soi du ni la a in nei lampang te po oi velo lo ila tha ang kanin du to thau si a kan kara engma boina le har san na om chuang si lawa atia wangin achung te motor chuan anin lam ka ho ma in kan panta ke chuan an ina kan vakala apa nen kan han in mu chu mel han en reng point apa chu a strict melin anel om lo khop mai ti chuan chanchin te kan han in ril chung ko chanchin te kan han soi zela fasha alo ni ve to awangin ke fasha ve bok khan nei chu anuwa Christina in kabula seile danin ani fasha lo ni ve to bok si ke fasha lo ni bok si chu apa chuan min de pui vak lo ani mel engdang wang ani lawa apa chuan chuan lama zong ni berin ka ria fasha le fasha ti vel mai chu an vanu pasala tan chuan min do pui tak tak ni se har san na omin karing lo nu le pa nei to mi lo ve po anin nei mai thina ma se ke chuan nu kala nei ya ani pon pa ala nei thowa ma se Kristinai chuan lungai du reng su o ka mai che a ka du to che a engdang ma hian nang ne na run hun kan len dun na tur le pum khada kanin siam theina tur hi min dang boi to tur ani lo ka te chu ka ti bur thina nia lungai ya tur om mi lo ka chung te mo ka thian te mo thu ma hian bon le har san na min siam don lo ka thlang to che a kum tuang atan ka thlang to che ati ve tata chunga wang ke chon kai point Kristinai chu ka du tel tela ani telin ka mai na zual tel ni berin ka sia office a kan kal don ve po in un ol kan nei velia video in kan be thina office lama kan thopui ta ho po hian min sheton ve to ni ti chuan hun le ni te lo herliam zela karin lo le be se lo lutuk mai Kristinai chungchanga chuan thu thar ka hrita tlat mai zan kha chu Kristinai nen kanin be a Kristinai chuan karel ru mang ang khop mai engtinge kan ti ang vairam han om vereng ta ka chuan ka pa hian vai zia la don tlat maya hei a thian pa vai pa sumdong hausat deuh fa pa nen min in soirem an tum deuh ringot maya engtinge mo tran kan lak don ni engmo tal kan ti anga yani Kristinai chuna ron ti a khai a te thut chuan le awan boi thak ve ani chun engtinge tran kan lakang engpon i se Kristina to tianga ipa in min du lo bor ani da chuan engtinge awa in thlachun om ve kan dam chunga ta na hian melim kanin mu lo mai anga tin ka in thlachun thu te kan soya ma se Kristinai chuan lungai ma ta che dam chung hian ka pa hian amak pa atan pom lo che po ni sela anui mel po mu lo che po ni sela enga tan ma ka ngai love ke chuan mi zong ka chung te le ka thian te zong kal san lom ka thlan to che adik tak chuan in chunga hian ni e i chung chang hi kan soi fowa a chang i chung chang awang hian ka chung ken hian han in hau bong chang te po kan nei ma se lungai su ka dam chung hian ka phatsan to ngai lawang chenga ilama ka tang tlat don ka thlang to che ka ti kha ka von to chu e ka tha mai to ngai le nem kai Kristinai hian ati tlat thin hun le ne te herlem zela ma se chu vai pa Kristinai pa ina Kristinai nei tir atum deuh chu nan na khir khan tak main atlak buak ta lo mai Kristinai nen chun aruk tak chuan kan lom ro viawa tiang nan na khir khan takena atlak buaka tamdo in lama en kolanga ya India rama mai poni lo America lama an phur thata dai maya thil thalo thilom omlo tak mani sela Kristinai nen chon kan ta na hun thale pathianin keimani pani
kan in nei the tura ta na kan in kobrem the tura ta na arem ro ta niang kan ti a kan pani chuan midang te hriat lawa chuan kan hlim dun em a ti chuan Christine nen po in be chho zelin in ngai zong chho zelin apa in min du lo ti po ke pon ka hre ve reng chungin kan in then the chuang bok si lo kanu ero chuan engma har san na siam lo engma har san na soi ngai lo kanu hi chu mi ol sam ngang hi ani a nupuya ta na nangma na idu zong anni phot chuan eng ang mi po ni ro se ks po ni ro se ke chuan ka fanno ni turin ka pom thlapang ati mai thina ni e kanu hi chu mi ol sam ani a lelama chuan ke po hian chunna kana ya mikhir khan tak hi kani lem lo kabil nu Christinai po ni sela midang po in min seidanin tha ati hi chu ipu zo ve ngot mai ti min seidan ani a pathian zara mani melaro chu tha in ti to ka konfi pui em hi har china ma se chu tiang taka mi ten tha tia min fak ve fo wang hian tha len hian a chang sun ka leng ve mai thina kanu ero hi chuan mani fa te ti taka min chuang thiam ve em thina ma se nu zong zong te hi chuan tu nu po hian an fa te chu an chuang vek hian keringa chu tiang che in pa te po in Christina po kamin hua chuan a mela tha in a pian anala an sei sila tor ka selo rum khat chu Christina nen chuan ro kan rel do na eng pon ni sela inole i pa te i chung te karon hu ve to a kanu mun le huna ila mu ve lawa eng pon ni se ni e takena in nei zai te po kan rel ve ngei do na chung hata na chuan en tin nge niang kanu hi iron hu ve anga kan bula hian re lo de chu iron cheng ve dona munele rehearsal te po niang chu pa ka sex la ni se kan mang vek to thobok si a so van kan in kara serle sang han om chiam thei po ni to lawa kan ti sual tur ang chu kan ti sual zo to a tuna chuan kan ma bak ber chu in nei ani to a kanu hi ron rehearsal ve phot maila tha in ka sia tin kanu ne na kan khosak dan shim te po hi mi ron mu pui vela a tha in ka sia ka ti a Christina chuan alo poisa lo khop mai ti hani ro te chuan in runga lo mai la ani ero chuna ti a ma se in ru ngal ru pero chu rem ka ti chi alo achan chu kanu hi ron bel siang ve phot se ka du ani ti chuan pune lama chuan dele tangin ka chin thavele a Christina chuan achung ke nena dot soin an company an hathona awanga jin chu angai tur thu chu a soya ti chuan Christina in chuan lam siamin kan pani chuan dele lama chuan in runi chi lovin kan in lama rehearsal nei turin kan thlok ho vele ta dali lama kan omna hi Greater Kailas GK wana ani a mi hausa tak tak te kara kani po mi hausa tuna chuan ka pa zara kan lo ni ve ta ka wangin mani building thave tok taka kanu nen kan khosa ve a thlona kan chon lai chuan Christina chuan engponi se ni e rehearsal kan ran leyanga harsan na inunen kan in kara emo a omlawa kan in rem chho thei don ni a kan ria chuan dole in rutlang ngai la ni mai lo ma poi hlei nem ngoi te Christina chu tiang ringo chu chi don mi palai te po tir ve reng photila palai tir boy ngai lo in ru mi ila ni mai ani lo chun ka pa hi e arem don chuang lo ka pa hi chu akhir lutuka riat vek to kha chowang chun in ruk tlang mi mai kha kai chuna tha ka ti zok ani le in na te na ti vel mai mai te chu dole ka chan vek anga ni mai lo ma ho lutuk kalama ka chun ngai to boy tur om lo dole na ka thole dole deli lama te po ka thok ve lenga ni mai lo kalam panga ka chon ni e arsan na chu om don lo lungai ya tur om lawa dule kan company te poi thok zui ve le lo panga ni maya maro chu I chung te ber mai hi kai chon ka ngai to Christina chuan ka chung te a boy su boy tur pakhat ma om lo keima che hi mi ngai to la keima chau hi min en la keima chau hi min boy pui ro ka chung ti vel kha chu sira no la so ta mu pa lo pu nen om dei ngai to boy te su ati maya lelama chuan Christina hi amezia kan bel chen kan zir chen hian kanu nen hian in mil veu the tora chuan ka ngai achan choni po hi mi ol sam tong pot chen ni kanu po cho tiang chen mi ol sam tong pot chi ani ve tho bok mase kanu ero hi chu lelama chuan mi ngai sak pena mai ni ke po min ngai saka ka pa po kha angai sak thina etiang taka kanu in min ngai sak na te kanu ne na kanin close na te hian elama chuan Christina imit hi ati kham thei angem o ti te po ka ngai to wanga cho tianga dareka in rungal top lawa han rehearsal tir phot chu ka du ani achan chu kanu ne nanin kara avoid on ani chuan ke chuan kanu hi ka number 1 ani tata wang hian
kan nu ne na kan in lai chin na engma ina ti chiat ka phal lo tlat chuwang chuan rehearsal te han nei phot sela an kara boina omlawa kan in rema tataka kan cheng ho thei don ani chuan Christianai du anga han in ruk tlang hal mai po chu ke po chu na poi ka ti bik chuang lo ti chuan Delhi airport kan thlenga airport atangin kep booking ti chuan jiko an lampan chuan Christianai nen chuan phur takin kan ho dun ta Christianai vairama kum hele chen hi kan oma ma se Delhi lama hi chuan tiang hi chuan rei tak cham ang hian voi khatma kala ngai lawa Mizoram lama tanga uni kan chuk thlatur kan chol zeu ti lo te kan bazar zeu ti te ni lo chuan Delhi lama hi chuan chu tiangin experience kan ei le tuk em lem lo airport atangin lal thanin chuan in lampanin kan honga anunen kan in motor chu ke po ka phur to khop mai video ate kan in hu ve zau kan in biak ve zau to awangin ke point anu mo chu ka ngak lela chu tiang chein anu po chuan min mu hlan angak hlel ti ka shebok ti chuan rei fe kan tlan hnuah chuan GK1 lal thate chen na mun chu kan thleng ta an chung ko background an family background chan chen engkim mai chiang kuang taka min shil vek to awangin amni chu Delhi in beng bel satlia pon lo in mani in le lo nei ngat an lo ni a kenero chu Pune lama chuan mi in lua kan ni ve thung anni chun in po achang kangin anom mel khop mai pona get veng tu an lo nei deuh thlapa ti chuan in chunga kan han luta in chung kan lut chia chu lal thale anu chu anin pom anin ko ngal vonga hun rei tak in hulawa in ngai lutuka in mulim lola in pom vong an ang berin ka sia ima po chu min ngai sak ve don lo mu ni le kalo ti ruma nakena chuan anu chuan Christianai po to pa chuan kanin muta lom ti in anu chuan min han ko a makati deuh chu lal thale anu kha in ko satli a khatianga in pom satli mai ni lo kham an muile moya chuan an in fop zeu an in chuk sewa kha amakati lu tuk tlat lal tha kum som thum chuang to tlangwal puitling tlangwal no pangchia po ni to lo anu nen khatianga ha in ko satli po ni lova an moya nge mai eng po ni se an bianga te kha chuan han in chuk sakta po ni se nu fa ani a ka thiam ma senga tinge an moya khan anin chuk sakhera ti khan karel ru le ngai to na alu anga tlut awangin anu ne na kan han in ko ve po chu ngai ngam takin anu chu ka ko theilo ka chi deuh that mai chuta anu nen chuan kan han in chebai ve zo kan han chebai zo ve chi chu anu chuan boya enge Pune tang chon min ron hona engma min ron hon na nge a shima kule ram chana zukal te chu I kalma saklain engma min ron hon to box silo engatinge engma min hon lo bok ni ron kirle mi tin anu chu ti taw deuh lek chuan an oma salal tha chuan enge mole nu le enge thil chu ti hei fanu du om tak mel thalu tuk mai pianal box en da che super model fanu karon hon sak che hi I tuka thil in hon thata om do na mi anu chuan Christianai ron hon te chu thil chiang sa nia chumi lo thil dang te po min ron hon ve tur lom male engpo ni se Christiana ilage sakeng chhola khi in chungla ma khian in room turania lawan in da fel ta che anu chuan min ti tam mai ama kati kher mai ma selal tha lo fel lova kalo le boite in chungla mai chawang anin bol faila hin thak felila om hadam te du em nge kan ti ang I du ne mai len choi du pon kan leng chokanga om hadam du pon om hadam ne mai ti in ama chon kalage su lavatin in chungla ma chon min roi chawa anu ve thung kha chuan keima a chhomei tur khan min tir ni ber khan ka ria ama kati ang reng khop mai annu fa an nun dan an khosak dan hi lal tha hian engma chen chu min hril to ma se an in chunga kan tel ve kan cheng ve kan khosa ve chi chu lal tha an min hril ang mai bak pi alama khan thil thar min hril lem lo katana makti deuh na tur min phok zor na tur thil chu katong fo mai do na moni chu le ti te chu ka in boi pa te po chon ka ngai to mai maya eng po ni se nu fa an nia pa to box si lo le lal tha point unaw dang nei box si lo nu fa in close satlia mai po na lovin in close tak an ni don hi ka sia thiam ve ngai thon ani hi ka ti ve zela ti chon zan re ei hun lo thlenga an ACM tu vai nu kamini an ti chon ACM ti chuan ACM te kan han eya dal than min hril sa vek to awangin cho ena hian an ni chu wain hi an intel thina
anin lak changkan wange po ka shelo kini lamero chuan kan ti ve ngai lem lo ti chuan kei po pherte kan in ve thin thawa engmo changa oin han in te po kan ei ve thawa wangin ka in tur te po chu min thli sak ve ve ka ti chuan do kan kilin kan han thu tur chu lal tha chu ka bul lam na ya chun ron thu do na mo ka ti lain anu bul se ta chu na thu a ti chuan anu nen chuan an oin no te chu an han in cheers ta vel keima lam reng reng chu an nu fa chuan min ngai to zui lovin an ei tur chung chang te kan ei tur chung chang te le office lampang chung chang te eng emo thil dang de chu an nu fa chuan an ti ti an sei zuri bora amak ka van te tak em cho i po chu atui ka ti chi alawa harsa ka ti ang reng khop mai chuan akina chuan ka wain chu ka in deuh pop popa chuan cho ero chu tam elo chuan ka kham ta de ya ngor ngin room lama chuan ka chho ta dai enge lal tha hian anu ne na anin close ya hi mu ila she ila experience nge ila min ti mai pe lama hian thikila min ti nge munile o ti da chu ka ngai to ana awa ko na sa khop mai kan in lama ani aron kalin khatiang khan ke chu ka khosa ve lawa tin kan in lama chote e ve lem lo boka cho lo e po ni se khatiang khan ke chuan ngai sak lo deuh khan ama ngai sak lo khan ka chung te ka ngai sak te ton lo shim bok baka mi pa ani a mi pa anin chunga loi tur zo kani a khatiang anu ne na ka mu lai reng po a in close MMA ke min ngai sak mi lawa an zel ani kha chuan engtin nge hein chunga hian ka telve theyang ka tan telve chi po ani donami ti zong nen chun ka ngai to na akal awak kwal sa kher mai ke hi resikala fu don lo mi niang etenga ka zuila ka pa ne na la dot ka soi mi mai boxi a dot soi hi ka pa hian phal lo chungin ka pa ne na chuan company thila zintur anga in soin dot ka soi boxi nakina chuan lal tha chu in chunglama chun ron chowa ngati nge cho khaivan ei tlem ve min lo nga ve tur chene in noi lama I chho ngal dei boxia karil tam le tuk lawa kaldona khan kulama khan til kan ei boxia baka oin me ka thiam chi lawa oin me awang khan niang ka shelo ka ei thia ka ei tam thiam lo baka ka pora lom min ngai to adu su ka ti maya ka phone ka khoya ama po chu ka lo ngai sak lo to tianga ama ka lo ignore ve deu ka lo ngai sak wak lo ti chu ani mi alo ta na chuan rei lo te chun man thiam ve maya ngati nge I hlim vak lo mi nge I chung te I lau nge I pai na ron bia che mi ai belove tu ma min belo to tiang na ma lo ka chung te lam ka ngai to boy lo nang pon ngai to boy to su ka ti kha ka chung te soi ngai lo a hol lutuk nge kanin du alia ma chuna tok che ne mai am du ang in lo kho sa ve mai ro se kai po puitling kan ni to ka du ang kho sa don puitling kumsom ni paruk lai kan I ve to hi I shefe kan lom ni chang deu fak chuan kan ti ka okile ka tong da na tang chuan lal tha po chuan sathiam ngal le watin kabul na ya chuan ron mu phein Christina nga tinge min biak dan hi awan dik lo ve tinge ka biak che ka tiang lawin ka bengai che mi ka tiang min bengai lo oi lo e mai zaneng te hun man ngai du party na kal te sa kem len choi du kan te chuak kan te khothong do na mi apoi le nem delhi khochung he to tiang lo to kin kala fang lem lawa pune kan chuklak do na chol zeu hi ni maya nang mani pe te chon chua po pe ka te chuang lo ani chon lo in siam la kanu ka juk silange ti in kan ru ma tang chon chuang vuta ti chon ke po chu phur de chon ka in siama ke po hi ani khatna tangin enga tinge woni ka tu vu ngal ri ngot le boya tur hinga tinge ka zona enga tinge lung oilo na tur ka mu chu ngal ka dik lo ni he tiang tur ni lo anu nen chon in close min thil sa vek to baka nu te hi chu tu te po hian kan hluta mi pa nu te hluna chang hrianga te phei hi chu me che ai ma in an fel zok chowang ani point anu ada hluthiama he anu ada hlut na hi kaipon ka za sak turani tin in lama anu ka nei to lawa ti hian kan lo in nei ni point helama anu ka nei ya kan in lama pa ka nei ya ka tan chuna thadon lutuk chowang kai point kanu hi ka cross that we wa ngai ani ti in ka maya make up noi mol pa chon chung vel chu ka ngai to ti chuan rei lo te la tha po in noi lama tanga ron chho le in ani po in siam ve ngal mola ti chuan kan in siam pe chuan in noi lama chuan kan chuka kan pahni chawin kan leng chuak do na mo ka ti lain anu chu loin chei par ve na sa mai ala upawak box se lo ala nal mai le ngala ti chuan nui varin noi ilo tel ve thona ni mo ka ti ve maya lal tha chuan kanu nen he chuan ka hril to ang che khan
chian dun ang mai hi kan ni china a chang chon party na han kal dun lop chak te kan neya a chian te birthday party vela te po hian min roi ve lop pa nu fa ma ni la ka in kom ngai khop mai lal tha chuna ti a kanu chuan Christina i onem no nal tak maya kanu min han ti nap mai te khan ka thin lung awa han ne tak em tuna chon fanu du tak ka nei ve don ta che a ka phurin kalom khop mai arang thei ang berin in nei hun tur hi buat sei wat awatila tha ang kanu chona ti su a ti chuan pon lama kan chuaka an kar nal tak mai nen chuan leng suak turin kan in buat sei Francita lal tha sira chuan ka thu don mo ka ti lain kanu chu Francita chuan alu thura ke ma zok chu Bexita chuan ka thut lu lo the ani ta silo ka wa han tui lo le tak em kan kal do na mek hap kain hnoi mol laya karil ruwa anu ne nan in close anu ne nan in close nei ka ti chetura ni lawa anu aza na hi ka ti che sak tura ni lo ti ka in fui ve mol lai te ka ngai tu akir chuaka chu tianga kan len chua do na anu zok front seat thu ke zok back seat kan chu ta dai mai tu le vo lo chu har khop mai lung oi lo chu chung chuan nung lama chuan ka chung oi ve tarhana lal tha le anu chu an ti le ta bo mai ka tel ve ti reng an ngai to le to lo amak ka van ti thin tak em enge he wang he min yang lal tha hian rehearsal alo ti tat na chan kha lo in rupa ngai ang lo ni ta ilang thil fellow engamo om thei ti hi ma hian lo riat kar wanga min ya eng po ni sela ni an mani in close na le an in thian that na te hi ke point ka zir chian ve phot angai don ani hi nakina chon ngaya ka nei chho ve mayang tuna chon kalatlang ne lutuk box si lo nen nakina katlang ne chawanga anu po ani ai hian close ka tumanga kanu po ke man ka close zo khuna chon heng tu na kalil rongai tu na thik thu zong te po hi om to big lawang ti in motor seat nung lama chuan ke ma chu ke nem mola sir lam ding lam le ve lam ka hoi ton seka nakina chon kanu chuan Christina Delhi hi ikal ve to thawanga mase ila bellu tu lawang tiro bellu tuk lo nia akal chu kan kal ve mara chu to zau te bak lo hi chuan han kho sak tak han chen tak ang hian cheng lem lawa baka tu ma thian po hi ka nei lem lo Delhi a hi chuan kanu chuan thian ne yangai le nem hey boya oma ke ko oma atok che thian ti do te hi a thalo thian nga lu tu khi chu bona le har sanai kan siam mai pasal nei to ngat phei te hi chuan thian hi ti boy tur ne lo ke po hey boyan engkim ma ril vek to che kabula soi to pasal pani ka neya ka pasal ma sa po kan han in nei che kha ka thian te kha chu ka thlau thak chu ni me lo ma ro chu kan in kom zui tam lo khop maya chu tiang che in pasal pani na kan nei le chu nga po chu tiang thau chu ni kan nu pui kan pasal te hi zong hian an hne na hian in pum pek tok mai la chu no pa ka ra po hian hlim na ani kan in lai chin na ti nge tu le ti tha tu po ni chu wang nang ni po chu shereng ula boye po Christina ya hian in burbun top la thian vati do po kha ngai lo thian kom hun te chu engma chang ka chu na om lutuk maro chu tam lutuk le na salu tuka me che na mo mi pai na mo thian te an ngai poi mo lutuk le an ngai sak lutuk he chuan kara bona le har satna atam thin chu wangin in pani hian shereng ula nangma ni hi ngai poi mo ve ang cheu ti chuan min zil mola chu sai chu le lama chuna dik ka ti khop mai ma se ti ruala ke ma ka chuang tlai ang ke ma na ka ngai tu tlat chuan karil ro ero ti nual em thung ti chuan thui fe kan tlan nuwa chuan mola kan luta thil te kan han thil kan zo nuwa chuan kanu chuan ka teu i bazar lok teng thomno eng mo te poi en teng ati ti chuan thomno omna lama chuan kan han kal le thomno kan han ena nu ber chuan ke chu min thlau thale mak mai thomno ver po chu afa patan ringot mai chuan boya kha hein ha chinte in me don lutuk oi hei hala ka mu chang lutuk che in nal don lutuk ti in afa paringot mai chu a boi puya thomno chu ha chin tur chuan ti le ta vela adik tak chuan anin close na chu aza om ka ti a tha ka ti ka lom pui lutuk ma se ke ka tel ve ani ti reng se lawa nu ber na chu tiang afa pa a boi pui tlat mai chu amak ti lo the po ani to lo kan thlen hlina tang to kan thlen hlima tang to khan anin pom vonga anin kuangoi ngoya
in chuk tua irle biang in chuk tua satlia po ne lawin an hmui le hmuya an in mo zeu zewa khatiang khopa katana mu sheman om to chung po in anua zanria kan ei hova chuta po la om zela chuta kan han chuaka ti hian motor ani se front seat a thu maka chuta mola kan han kal le a bazar na a fa paringot mai boi puile ta ti chon hnunga chon ka zui ve zela pani chon nu pa zo ni om fashan chon an han in ko a ke chu an thian an thui hruai an bodyguard ni om lek chon hnunga chon ka kalve nak naka ka in khongai angreng zo khop mai ma se chula ya po chon ka ngai to na lo om ta chu ke hi enga tinge munile ka voi khat kal na ni a anu nen po nel po kan lai nel tak tak lawa ka be se ka ti sang lu tu ka ni no expectation no pain an ti thin khamo ti in an hnunga chon ke ma le ke hi ma chu ka lo in nem vele ta kan kal zela fiam thu tho thiam ten lo oma chunga le chon kan han ding khomwanga dal thanu chu nui deuh bok boka boya ente solai mi so oi ino panlai an je so oi no panlai min ria chuatir te in lal tha chu beng deuh tlora anui deuh tlor lal tha po chon kei po chu tianga mi han ngai sakte chem ani lem lova chung zong ate po chon le lama chon kadem ve angreng khop mai te chon mola tang kan chuaka khulai vela chon itlan kol le vele mai mai ang u pakazan in chu in chaw don si a mut ma te point du ang kanu chon ati a mola tang kan chuaka front seat a chon han thut lu mai tuma front seat kong khar ka hong chu kanu chon rang fashanin o Christina min hon sakir ngai li ne ke ma pon kong ve thir lu tin kanu chu in ti fu fashani a chulut le la thinrim lama pokal to lo kanu za jok thak to ti chuan back seat ta chuan kong khar chong in kan thuluta ka thutlu lai mek chon kanu chuan a nu le pa te hi ni e in za na in lan tir hi tha a ma se Christina tu nu a chuan kong khar in hon sak em kha chu angai lawania alati tak zui zela arok tak chon kanu ya za ro angreng khop mai ti chon kholai te kan han leng kol le a ti sat pani kanu chuan lal tha chu lei saka chung ti sat lei chung chang chu kanu chuan sei le in ina han ha chin la kamu cha khop mai che chulai kha chon a hak chin tak tak in mu tak tak in en tak tak arem lo chowang ina thlen vele ha chin la in so of nge yanga yang a shim shim aboya tun lai chu exer hi ila thalo nge jinga hian ji ma hi ni kal nge kal lo poi ka shelo i taksa te hi adul te uriaw hian ka shia lal tha chon a tun lai chu kal regular vak lo tun lai chu karelu le ka ngai tu na la peng tu thil dang a oma chowang chu ni ka exercise lak po a ka in concentrate vak thei lo ani ti inal tha chu dar hlanga chan ron nui deuh saka ke po chu kalo nui ve maya kanu chuan chu tiang tur ani lo taksa hrisel nei ngai poimo tur kan taksa hrisel nei kan ngai poimo lo chuan ke manin kan ngai poimo lo chuan tu man min ngai poimo sak tu don lo ti hi hria tur ani nak tu zinga tangin jim kal le nga lang che Christina nang po ekria reng tur chu in pai na hrisel na ngai poimo a exercise la dona ji ma kal don ani phot chuan akal pe ani chuan zinga te po chelmi lo tur to tiang ni lo hian akal tur te hi angai lo min tho san su ti te hian i lo ko be tung thina nge ka tiang ka thil thani mi lo nia nang po ye se na ngai poimo tur ani a boy pa se na ngai poimo ngai ke po ka se na ka ngai poimo tu nang kum to po kai po ti hian nula taka kalal lan theina chan chu ka se na ka ngai poimo wang ania tin ele in lampang te po hi uluk tur ania kai na tu ye ti zong le adu zong hi dol lu zot lo tur tilan soi tak chuan a thil sei la chu a tha thei phian mai le ngala eng po ni sela a kanin tong lim chawa takena kal hre thiam chho ve zelanga nu tha tak te po halo ni jok mai turasin kalau ti a nui hakhakin e khai exercise ala peya jima te kal regular pe te ni ngate chon chung tluka tha om le nem pasal sexy thei ang ber ni te chu tar thleng point 2 point kan du ang chu kan lo ti ve a ti chuan kan kal kwal zela zantar som pakhat le chan ve vela chuan in lampanin kan ho vele ta ina kan honga kan ruma kani pani kan lut kan tlang chho nga la kanu ero chu in hnuai lam aru mani a in chung lama hian kan room lo room dang pakhat hi oma chuan balcony zau nuam tak mai oma da chuan pangpar moi tak tak an khoi vul chu boka anin chuan mani chung kwa cheng an tam lo boka a in set fel tha khop mai
in hnuai lam pawh kan room ne lo room dang pahnih nge a awma an awmpui nu erawh chu a changin lang na rawn kala a changin engemaw harsatna emergency thila chuna riak thin an ti a tichuan pawn lama kawngkhar veng tu gate veng tu security an nei boka chu in hnuai room pakhatah chuan a riak thin amu thin bawk ani hmel kanin thlak zowa kan mu chun zom ngal mai don amo ka ti lain laltha chu in hnuai lama chuna chuk le ta taya rei fe mulawa ka nga reng nu apo aron chho ta box se lo chu enge mo ti le ti in ngor ngin in hnuai lama chun ka zuk chuk thla a in hnuai sitting room vela chuan ka mu mai box se lo nakina chuan kanu ruma ka vakal chu kanu ruma chuan alo om kuk mai nating he a kan mu ngal mai don amo ka tia laltha chuan lo han muro karon chho don karon chho trep to company lam chungchang kanunen kan han soi dun loka karon chho don ati mai awang chuan ke po chungoi rangin in chunglama chuan ka chho vele ta kamut no fe a po chuan laltha chu ron chho ta lok lawa ka then rim deuh ka thik thu chhedeuh box si ne keila kamuda chuak thei box si lo che chuan dar som pahnih pela chuan ani po chu aron chho ve ta aron muwa miron ko adu tua laltha enge karelo le ka ngai to na he dik lo nge po ka shelo kamu ta fu lo reu mai ngatinge mu ta fu lo wa ka shelo kamu fu lo chan poi ka shelo pune la ma hian ke le mai he thain ka sia enge soi kha enge chu tinga pune la ma ke le mai soi na i soi chu om zia la hian kar khat vel tal cham turin kanin tin lom ni ngoi te kar khat cham po a tulin ka shelo enge pune la ma po kirela kanin bereng thei thowa angai lo ikir lawang alo bera kar khat tal icha mangai tin hnung lama tang chuan minun ko a ni adu hi chuan a zei a min ti lim dan po thiam tia chuan min ko satlia mai ni lovin vet deuh tak chuan minun ko a akut po a lei chhun zom ngal viawa chutia kho sak chhota ka chuan lai te kan offer ei lo te a chuan mut zai kan rela kan tukur ta atu zinga ka har chu laltha chu kabula chuna lo mu to mi lo mai te chuan ke po chu tho chuakin washroom akaluta kan identify ngal mola in hnuai lama chukthla ka tum lai tak chuan laltha te hian an ina hian compound zau nuam takan neya te chuan kan room tukver lama tanga lang theya chuan laltha a nui thom ri chu ka hria ngatinga mone jima ka kal to na tisia jima kal lo chula ya nuik tia kan bi thla chu anu nen chuan exer an lo la duna an lo in chai vel hor mai amak ka van ti tak ngatinge azan lama pon in thlalel ema zingkar lama po in thalel boxi enge omje hemete nu fa hi ani hi kanu he te anu shona lo nenga aro khena lo in ngai zong ro rang ti na min yang le anu ne na anu shon ne na ai ngai zon ruk na thu moi na hian kai hi min lo mang mai maya min so kang ti ta chu ka ngai to na chun ron lut ta hial mai te chuan tukver dar thlanga tang chuan chunglam tang chuan min mu ve chuang lawa ka thlir renga ka thik ang reng khop mai han om dan vel chu anula hi alanal zai ang reng boxi a ni elal tha po lal tha a thazwala aming he po zo a mela tha a pian anal boka office lama ka tho pui chen ka te pe chuan a mel tha an ti thu te a pian a tha an ti thu te hi video kola kan han in bek te hian an lo sei ve zia thin ma se to tiang ani chung chuan ka chung te ro chuan a family background te an riat chen wange ka shelo eng wang ani hi do lo viau nge an ni pok re chuang lawa ma se ke ro hi chuan ama ngor hi chu han iaina pakhat ma ka nei lem lawa ma se to tenga re har sa nei turan in lama kan han kal nuwa anu nen in close dan an kho sak dan ro chuan kamit ati kham tam ta khop mai te chuan in hnuai lama ka chuk thla a kitchen a asiam tu chuan thila lo siam mola madam i lo tho to ni mo coffee nge thingpui pa ngai du coffee khan siam te chuan coffee chu min ron siam saka sitting room lama chuan coffee chu kan va ina te chuan coffee ina ka thut ring lai nakin dewa chuan lal tha le anu chu in chai hor chung chuan in chung lama chuan ron luta lal tha chuan ka dot pui lo tho to ni mo ni zana kan mengrei sia ni min kan ho chho chawde box inen adu chen mo ro so ka lo ti mai asin nge kan thom ri kan nui re vel khan imu hil tui lai ati har chemi tin kabula asna ron thu a kan no chuan chu tianga thom ri na ti har turin tar chia emala ni hlei nem khatiang tar chia te lom nui thom ri le jing sawa sham ri poina an mu hil tui lai ti har thei ang je zo tar chia lom an ni thin tar chia emala ni lo chu tianga kan thom ri na wa ti har na chan tur om lo keipo hei kum anga po
chu tiang in mi nui ri la thom ri ka har mai ngai hlei nem ane bluetooth kamini coffee karon siam te hey boy ne na kan in tur ti in kamini chu coffee siam tur chun kanu chun an thrila ti chon kamini chon coffee no ni chu ron choi chuakin chang ei tur chu ron chhop tela kamini chon chang ei tur kha min pe ve mi lo ti chon chang ei tur ron chhop po chu keima po chu min pe ve ta chong lo chon kanu po chon lal tha chu kha boya ti in lal tha chu pakhata pe a pakhata mana e ya chu ta kanu chon hetiang chang ho hi chu thau taksa hian thau hi siam na sar tuka chu tiang in krisnai chu exar te la ve ngai mangsi lo regularin hetiang chang hi chu e chi ne lo ti bo chung chuan ne ro chuan e zui ngal tuam mai enga po chu ne se kamini po chuan mi te po chu pek ve om reng ti chu keila pek chuan kalo ngai tu le man to ti chuan coffee kan in zowa henglai nai vela hian damdoi dor omem thil ka damdoi elai angai le ya kan vakal lok te ang lal tha chuan solama chuan ko da khani chuak anga dinglama saw ni phedon nia naite akhan damdoi dor alu om mayang an hong to angemo kanu chuan hong to ang tu nanga hon lo hun to hleinem henglai vai ho te chu dorin hong ma theilu tuk ti chuan kei po chu damdoi le tur chuan ka chuak ta gatekeeper chuan madam good morning nui var chung chun lo ti good morning ka ti ve maya an gatekeeper la chu aselo re phian mai le ngal ti chuan ka chuaka damdoi ka baleya ka kir le chu ka thil mo chuan min ti phu zok mai lal tha chuan kanu chu chota chuan met pha in kanu chu alo massage alo met vela ni chu le awa han tul lo ber mai take ashim shimanin met do ne po in room chunga te po in met sela enge ni ka mu nge tura han in me vel hi nuamin tinge monile ka mu nge ya han in ngai saka etianga han in duat vel hi inno fa hian nuami in te monile tere ro chung chuan engma soilawin room lama chuan ka chho tlang ta te ya in khosak dan mai chu ka wa han run mai take room chunga kan room lama ka chowa kan room chung vela chuan ka tei kwal chen mai rang thei ang berin engtinge ke hi pune lama ka kirle mai dona me niang etiang ringot mai mu reng mai chu ka van kham tak em tiril ro vele ta ti chuan breakfast e turin min ron kowa zan lama kan dinner kan thu dan vele an nu fa om dan vel te kha kamitla chuna cham renga breakfast kan han breakfast kan lai po chuan thei eng mo chu an nu fa chuan kha nu ero ka boya nang man ero angai lo ti chuan anin nona chu tianga thei breakfast kan han vel chu achang le an ka chuan an nu fa chuan an han in bar dun vela in wa han var mai take te in thin rim do chuan ka thutna tang chuan ka lo en renga chu te ka en reng lai chuan kamini chuan bo he te ron choin no thum ron choin abong he te ron choi chuan ama chuan min ron su deu ti kamala chuan min bua oi asalutuk kamini hoilo nu imeng lo mi vai tong chuan ka ti dal tha chuan kamini ni lo kamini en tia lom kamini ti tur ka du le kamini ka tiang ka du le kaminu po ka tianga ka du dan tanin ka ti ang ti an then rim dawin kan room lama chuan ka chhota breakfast an zauta mo ti tura nakena zonal tha po churon chowa ngati nge thil ka engmai zun chun zom ta silawa katinga tu in chi mo da fu lo ve ka du le fu lawang enge kamini ti mai lam fu lo de wang mai ya kamini ti steve khai lo se ngai hlei nem nanga po ilam dik lawa ming chu lam dik turania vai ming te ni lam fu thei lo ni do ni ka ti ka lo thil sawe mai che kamini ming lampang ai kha chuan a thing abong hote min ti bo lampang te kha lo ngai to vela kha lampang zo ka khan min lo boi pui ve zok ta che enge kamini ti kar ver kha lo boi pui dal tha chun ka ti palani chu tun no chon kamini ti do su kamini te ro a thing lu tu kamini ti kha hinrim de chon khuma chon ka thua ka du le kamini ka tianga ka du le khaini po ka tianga ka du dan ta in ka kawang chung mai bo ne tur om lo mel khak mel nen khai po ka du le ka ti ang chu nal tha chon awan mak tun take enge mani huat le atinge jingkar karai mo da wa fu lo ve khodeu hal chon biak po impete su ti in bathroom ma chon kalut ta te ya bathroom chunga in thiar tura ka thu che chu ka tum lo le be sei lo ring da mai chon ka foi po na tang nal tha chon ka voi ri chu lo sia khai mui che phun lawin
mùi thìn rim lovin mong lắm bằng po hát thìn rim phết cái tiếng chân rim thề rong rong anh thìn rim vét mấy đó nị khá lệ tiếng chân anh nuôi cura nuôi po nuôi sủa thì in tụi cho ring tới bên cái hở hông mà sẽ cái thìn rim nó chăn cho hàng ngày tổ chiến chuan pha pa lệ anh nu anh in close được tục lệ anh in zoom na thale tục anh relation thale tục chu cái thi cái này reng mấy box xì han sei chu tóc mấy là chu rem ber box xì lâu mà sẽ cái mua đã han phụ lâu tắc em thì chuan tục chuan ai khăm lắm mà chuan lal thà chuan với anh chu đây là bằng experience cái này tâm lâu từ xưa cô tục mình artivel kan tlo don mi lotus temple India Gate tivel te Lal Killa tivel te po tlo turom ve nu ala ka ve kan pa tlo kol ve mai dona mi baka ka breakfast lai emu mal box silawa iril te po tramang po na thil vai chu kila thang thil tui deuh kai pui don chenia ka pe lo in du le nu fa in chuak ro lal tha chuan nang hi engi om je kanu ne kanin close na te kanu ne kanin kom ngai na te hi i bi da lo kham deuh ti na mi lal tha ni inu na in close je te in thian that je te kha chumin hril to mà sẽ nga tiếng in lâu in close in lâu in thiền trả này po in cái mình thấy ngil chắc lẽ cái mình làm chuyện chắc hiện in close kera adi cái lâu reng in khossak đani baka ente mặc cái điều mấy chum mo cái tia kan thlen ni khan nga tiếng nang tlang wal kum som thum pat ni in to puitling po puitling than kin lutuk to in nga tiếng inu nen khan in biang te kha lo in suk to tir nok ula ka re thiam mà sẽ nga tiếng mùi lệ mùi khan in kiss kher ka re thiam lo la tha chu nui ta hak haka enge om zia Christina kanu nen hian kha kan in che bai da na nia enga tinge nu fa kan nia kha tiang chu ka tinge lo ngai thelo em eng dang ani love tuna chun ila tlang ne lawa kanu po ila ne lawa cho wangin ilo mu mai ni kha cho wanga lom cham ri ro ka ti ni jana po ho ka du ite tun tu na ho lo la ti hian cham ri nga kanu po mi je ti kha chau je langa itlang ne ve tel mayang khatianga enga tinge nu fa kan nia I sheveka nu fa in nia ka shevek ma se in nu fa dan hi over lo tuk ti in kut kuang ko in tuk ver lama chuan ka hoya so te lai tak chuan in noi lama tang chuan kan ron chawin lal tha pui mam pui boi pui enge cho in kam lama enge in program nia voin chu chua zai te in rel do nem aron ti nem le doi mai lal tha chuan hei voin chu mun poi mo ho mun lar ho kan phang don mi kan valeng chuak don mi ka tia ma se hei amu ta fu vak lo nge moni le a period amu a swing de ni mel swing le ka period bok lo mut fu lo de piang a period aniang ti reng mai ka period lo I hre chiang lu tuk ka kal pe lo ka chuak pe lo kanu chon nga tinge Christina inuam sam lo nge ilute na mi zanla ma hian phone te in khoina sa lu tuk te ni lo mo kamini ilute in me tirla imit mu te kha han malis tirvela kamini point me thiam viaw ania boya tha lo chukte tengan chuak don lo ten ni phei chon kalu vel himin ran me sakle te ti in kanu chonal tha chu kowa te chon kanu chu in hnuai lama chon chukthla ngor reng lal tha chon kanu chu azui thavele ta iwan chedem duam take o du le khamini chu in me tira in khoi tir ve mai turania fa pa kher in khoi tir tur la hen ti kher zel box se ifa pa hi ngai zong ani hi thế chọn cả phun lúc cả chùa bộ mình xôm mà sẽ cả bể lâu thì in rezai cả lim suk cả mua cái in khu tắt lát mày rồi phê nữa chọn nó trả cho cả room làm mà nó run chầu lệ he anh Christina anh om zia cái tiếng nắng nô hi in om sam lâu mi cái tiếng rezai in khu lâu này lâu muốn chân cả các in xem lại chuộc hạt tiếng ít tóm reng hi cái chú cái này hey nang ma wang office lama kal lo turin engkim ka ti fel vek to box ya idu le vakal ro keima wanga office a kalo po ngai lo office a vakal ro ti hian ke chu ina kalo omanga ti hian kalo mulumang amak kalte lo thote imong te lian tha thur sia te in lal tha chon kamonga chna ron thama tham su kamong po khoi su idu le inu mong chu khoi ro ka ti sia tha anui ta chiam mai awan mak thin ta ke o nupuin pasala no thik tiang tura ni ngai lo kanun kanin close dan chui shiat vek to kha close ve tumla kom ngai vela ka ti mol kha ka close na tur le ka kom ngai tur po nang mani dal vek alo in panin close tu ka tu in nge he tiang ka chon nang po ni se nu po ni se tu in nge lon close le chuang tur omanga in rol chi po ni leinem close le ve thei po ni leinem close ve na hun po chan tu man chang lawang kai mai po ni lo
in rap thak maya in pani hiam in ngai zong ani hi a tingal tu lal tha chuna mak tun tu tenge wanu fa in ngai zong ang le eng pon sela kamu ta fu lo min kal san te i du le nang mai va chuak la i du le kanu kha chu pui la i du le kha mini kha chu pui la tin ka in khu lui ta tlata anu a sun lal tha chu min kal san ve ta ne in ka shia zinga breakfast ka i thabok si lo nen karil tramin ka pumaron de re de uruk ka sanakan ena dar khadalo pel der to mai te chuan in hnoi lama thil tumin ka chuk thla a tu man lo om lova kamini kan kova arum lama tang charon chuak wata enge ni badam tingai mi hunani hi khonge tur thil tur siam lo mi siame lo kal rot chauka son ka siam long ti chon chauka lama chon kanin zui lu ta khonge pi te hi ka pi chu utha nen khan chome le turin an kal an chuak kamini thil pakhat zo mai che ka du chu ipi te bula chon soile che ni mi alawa ma se ipi le ipu te tha te anin close dan hi i hre tha em anin close lu tuk te chu ka sia ngati nge ti lam kamin zo ngai lo eng ang che in close nge anni ani le kapi ipi hi kanu hi tha anu dik takani em ka shelo ke po achang jon chu ka ngai to ve deu thina anin close dan em hi chu om je chu anu tak ani le ni lo hinang pon i tha chiang bik lo ti na ni mo ka hre chiang che lo achang chon anu tak ani lo mu ne le ka ti ve deu thina kai ma po hian ma se ani le ni lo eng ma ka hre lo khalam pang kha chu chulam pang chu min zon vak su eng ma an chung chang hi ka hre vak lo ti hian na thok turin karon kala te ka siama in te ka ti faya ka ti tur hi ka ti to pani mai khamini chuna ti ti chona siam te chu kan ya room lama chun ka chhaule ta ya ka phone ka kalsana wangi ka phone a miss call lo oma ka pa lo ni kan call back ka pa chuan enge ithil jin chu nga tinge eng ma reporter on pe box si lowa enge in halam panga ten boy de nge ituang em ka pa kan tluang kan tha ka ngai tom love nia thate chon han report han in pek wak tur hi om lova poni se har san ka nei chon karon phone don che report karon pi don chania milong ngai to du so ka ti ve maya ma se karil ru chung ri le ka ngai to na mo ka eng ma chu thadel si lo kamu ta ofa ka tu vu hlor reng mai box si ka pa nei kan in biak no rei vak lawa chon in noi lama chon thom ri alo oma kanu le dal thate no fa lo ho ron in chailut le hor to ti chon kai po in noi lama ka chuk thla kanu chon oi kha ke korte kha han hate ke korte ha kha han in so velte khai korte khai in me don lutuk imong la khal lian ro pui se te chon kanu chuan lal thamonga chon chu han benga mole amak ka wa han te tak emi te pani hi nu fa dik ta kan ni lo tap mai te chon lal thale kanu te chu kanu rum lama chun in zui lo tin lal tha ke korte to ra thar an lenga chu wa ha chin ve do niang chu kan che vela ka meni om mai lo boka an ruma chuan tlem te in kan bi thla valut po ve mai lo chuan lu po ka chak lo de chuan al tha chuan underpen thar an le chu ha chin velin kanu ma chu na vir vela kanu chuna monga sun ben sak thuya in wa han ten mai take in nu fa hin in ngai zo ani khop mai sexta po in mang to khopang ti in thin rim zetin kan rum lama chun ka chhaule taya zanre torin dinar torin chuakang kan pahnih chawin chuakang ka ti lui tak ta wangin zan lama chuan lal thalen chuan dinar torin kan pahnih chuan kan chuak du na dinar kan chuak dun lai po chuan kanu chuan al tha churon phone chen mai in lo hodon to in varei ve amak ka ti kher mai tiang emanu fa in close over lutuk hi tiang te chu tu poil thanu pu hi ne se emo me se dang tu ma hian an ngai thein emo an en rem thei hian karing big lo kai po achang chuan kai ma hi ka dik lo niang ka ngai tu the dik lo niang ti in siam that ka tum ve thi ma se har ve mani ti chuan dinar te kan zowa rei po kholai lama po leng kwal lo chuan kan hota ti chuan kan ruma kan in thlak fela kan ruma om ve zui ngal mai to na mo ka ti lain ngoreng chon in hnuai lama bok cha chuk thale ka kianga hian hlim thlot lowa ka kianga hian lung oi thlot lo ni hi ti chu ka ngai thana ni mia to zana kamu hnuwa po zan masa ang bokin aron kal le lok lawa dar som pahnia po chun aron kal lo ngati em thin nge moni le deril ro in hnuai lama chon ka chuk thla kanuru ma bok chon an pahnia chon lo tong le ta kan va bi le dek deka lal tha chu
kora lo phel ave kanu chuan oilin lo zo thlar mai enge mole o ngatinga tianga mali ste do ni chuan kainu pui ka omrenga kabula hian ngatinga soive mai lo le roma chuan ngoreng kaluta kut kuang koin ma chuan kavadinga laltha chuan ngatinge I taksa kham ana ve do mi inzu ti do ve mi kanu hian inzu thiam lu to kan i do chuan inzu tir vero kanu chuan o kamini po omolom kamini ruma khan vakalla inzu ti do chuan fa inzu tir vero a thiam lu to kanu chuan lo ti a angai lo ke chu inzu ka pe lo inzu te chu a trol na om hlei nem triat thiam tur de chuan kan ti a laltha chuan tianga oila han inzu te hi blood circulation te siam tha a thavia wania kamini chu ve inzu tir vero to ta thin rim ro de chuan chuak chung chuan ka pe lo ve a inzu lor ka pe ve lo ka do vel pe lo ve pa ka inzu lor kha e a trol na ka se lo zu lor lo khan ka hrisel tha em ka taksa dam tha em ti in ruma tang chuan ka chu asana in chung lama kan rum lama chuan ka chhauta ka lim thlot lo ani ka ngai to na kal ding na sa a kanu ka ngai ka pala dot ka hril box si ti chuan dar kar khat nu vela chuan lal tha po kan rum lama chuan ron kalin aron mu che chu ron hur ngal huama engi a khating ron hur ngal huama inoi na zut hur zo che mi a kela pek chuan ka lo ti khera lal tha chuna mak thin enga tinge mo khatiang zo ngai dan kai nei tat le kanu hinga tinge thik thlata kanu ni hi ishefek boxia dal tha ente fiam thula min chang te thodik takin kanu hi inu tron nge inu tak lal tha chon makti mel do chon min ena nga tinge ya kanu hi thik tata ni ka hrialom kanu hi kanu shon angai nga ya chang le kan ngai zo angai nga ya ka sheve kalom ma se khatiang ingai dan angkha eng ma om lo e wang he long ron rehearsal la kanu na chan chu kanu ne he kan close tha em kanu hi kai pon ka mangai chuan nang hi ka mangai lo che ani lo nang po ka mangai tho che chuan kanu hi hlim na ka du nun kho har taka omte ka du lova pasal pahne sun to a eng angari runa le eng thinlung na nange atuar tlanga pal tlang hinang chuan isha thiam pha ker lo mai thei chuwang chuan kanu hi ka thinlung zong in ka ngai to a kianga hun man ka du a khwar te ka hlau thin masenga tinge heng zong hi hria thiam thei lo tinal tha po chu lung oi tawak lova a thani chu ka ti suala ni chu ti in ka hoi maka le lam hoi in ka phone ka khoi zuya anu de wa chunal tha chuan ka te palin Christina nia ke po pakhata chuan kanu hi ka ngai sak over le lu tuk te po ni ma na ma se ke ma mai ni lo hian nang ma po hian kanu hi ngai sak lamin ngai sak puila ti hi ke chun ka tu thu sam tak zatani ka soi tong kanu hi akhu har lu tukamo lim na hi ma mo ka chu alek point ne danga po nang ron telwe ma po in min phone se ka office atangin hongila min lo dong song ngal wata etaka naktu ka tangson office kalve ngai to don ania kalro athat chu apoi le nem mase ani lenga wa kalangai kherdon lova asan chu kanu kal to si lawa office lama keital ka kallo chona rial reng thein lawa engmo neu hi om ve thina thil chin fel ngai hi kalro ka ti chu engma har san na ka nei lo ina kalo omanga ina om kanin le ka du le pon ate kalo leng chuak venga ka du na ka kal thelom ka ti ve maya tinlim to te su anuam lo mai karil ru nuam lo nia tin min ron ko a de chuan min ron ko ta ka chuan nupa angai kan ne to wangin ka mai aron chuk to ka nung lama tang chuan min ron poma de chuan rei lo te a chuan kan ti sa chak na so sang tui halte in thup thei lo khopa lo pong por le ta ka wangin night bus kan chuang don le tange nge a rei lo te a chuan kai mu chuakin min ron jema kamu hel tamaya zana kamu tui em lain ka jun chuakin min ti har ka thang har chu ka kianga chuan lal tha zola chu lo mu mi lo he pai nge omzia patu ma omni le mase batu ma suna omsi lo kan room balcony pon lam ka ve envela a om mi box si lo enge omzia ani hi annu bula bok kal le to ni nge ya nge anu le kamini bula hin local ton kwalvel thina mi ni ang kamini po kha ka tiang kana min kalam sual ringot po kha kamini ti su kamini ti ro ka tia tran em mai box si a hi pa po hi a dik chia lo nge moni ka in thiar zo chu ba drop te kan ha a in noila ma chon thom dim de win ka chuk kha a kamini room kong khar chu kan hong de a ma se chu mi jan chon kamini room a chon lo riak mi lo ani chon kanu room lama omani nge yang tere ro in kanu room lam kong khar kan kik da re lo te a chon kanu zok chon kong khar ron hong chu kare kanu khoma lal tha chu tui em na lo mu hi la
soi turawan wang du tak em ka thodeu hala chunglam ke ena kaner deu sak mai kalu thing deu nar narin kan rum lama chon chole mai katuma kanu chon kabana min chelin Christina ngatinge a ilung oi lo mi a ka fa pa ka kianga muda wang hin ilung oi lo mi ani hi chumo tun nu thleng hian zana amu thil thelo ten kabula ron kala alu kalo hi saka kalo chul saka ti chuan amu mai thin enta se tu takena mu thil so ka fa pa tu taka amu hil mel amu hil lai mel te hi ke chon ka hmuni ngai lo sin atar thleng po in pa ani thleng po in ka fa pa ani zelanga kanote ani zelanga ka duat ani zel don chowangin ani ne kan in kar kan khosak dana hian imit te lo kham lo sham ka be sei in poni se hadam takin muro kan kai thawange adam takin lo han muro kan kai thawange ati a ke ro chu kan rom lama chon kanu podu chang lo in ngor ngin ka chhole a chuat dunga chuan kalo vei kwal chena stilai chuan lar tha choron lutta enge omje a enga tinge zan reya helaya ke ka omrenga ka kianga po mu theilavin kanu bula khani lo zuk mu thafe lamo zan in chu ka shelo ka ngai to na wa kwal na sal to ka kamu hil theilawa tenga kamu hil theilo hi chon kanu bula hen ka kala kalu min hi asaka kamu hil ve mai china o lu hi asaka do ni chon kabula po sei ve mai la imutui box se ka in thlashunga lom Christina khongai takin threthiam te huwa zong le tiang zong reng mai hian omlo te ente lal tha zual horo puin kan thilang che ka kham zo zai ta ka tor theina limi da pe to ka tor the to lo ka kham lu tuk to nu na in close dan hi a u chuak lu tuka em lu tuk ni kan shona ni lo kan ta ka ni iti a ma se kai chon karing theilo idu chon kanu te ani a kanu unau no ni a poi di thei i sei ang kha oi mai tura he min ngai reng su inu takani karing lo reng zep mi lovin min han thilte inu ne ngai zong mi inu nen hian in them tui nei to in them tui noi to te ni lo mo 16 mang to te ni lo mo tukur tu te ka ti che chu lal thazola chuan ka maya chuan min beng throi mai Christina voi khat ma khatiang khan kanu chung chang hi ka beng theta soi to suang che tu fa pa in nge ama nu nge chu 6 month pui theyanga ente me che ni a nang chon ipa nge kha 6 lo man pui thei pon ni mai thei ma se ke chon ka man pui ngai lawang kanu min mangai na le kanu kein ka mangai na hi a thiang lim ti hi pathian mingin ka hril no na che lal thazol engting e khatiang khani soi theya engting e ka pa chu keima pa nge chu 6 ka man pui theyanga i man pui theyanga thei lawanga lam ka soi lo man pui thei pon ni mai thei ka ti ni kha isi em bible apo kan mu kha lota kha afanu ten an thai roya 6 an man pui kha chu tiang chon kapa chu ke hian thai roya 6 man pui ve du tura nang hian min nga yamo chu kalai zon te nen chuan mani pa te thai roya 6 man pui du tura min nga ti na ni mo enga tinge he huna hian kalau kal enga tinge nang hi kalau zui che enga tinge nang hi kalau mangai che lal thazwal ka ti sual le ter ni he thil hi ka chuak don zai ina hian he ina tang hian ka chuak ngal don ka kham zo zai ta ani to lo reng ente Christina enga te khatianga ka soi ve tur itor thei don lowa i thathiam don lo ni chon enga tinga nang ma khan khatiang khani soi ma sa eng vai ka soi ma sak lawang ani le khatianga i soi ve tur khan ka pa ne hetiang hin inu ne na in khosak dan he kan khosalai min pu ve to reng em min muta le engting ei tiang nang he tur thei lo le ado thei lo zok in lawang ti tunge soi thei ngoi te du tok te in sum te ka ti palani tin ka dar ton to na chuna vuana ka in sum thei to lo ka du tok thei bo khek lawa ka ngoi thei bo khek lo ni hian ni lo lu tuk ringot mai thiar torin ba ro ma ka luta de la sna lo mu a ka in thiar zo chu ngoi rengin ka mu a ka ngoi rengin ka hnung lama tang chuan meron ko ama se engtin ma min ko chu ke po chun ka lo nar lem lawa tong po ka tong zui to chuang lo ma se ka ri chung ri la hlim lo engting nge ma ka la ka nge engting ka tiang o ti mol mai chu ka ngai to ta de chona tu ka chuan lal thazwala chu office a soilok angei na kalta lal thazwala office a kal hlan chuan ka in siam sok soka a omlo hlan hian chuak makang om lai chun ka chua phal don chuang si lawa chuan punela ma kir thlafang ila ni mai ne om lutuk kham om lutuk ti in ring farhan chuan ka phuna ring te chuan stepa chuan ka kal chuk thla to te ka kal chuk thla chu kanu chuan Christina enge omze a khoya nge kalitum enge omze a min dang su kanu ka hodon
pune akalet don enge omzia Christina enga tinge a boinen in tilung oi lo nge etinge ti che ani la office a kal dei boxi khoi kan phone ange keiman kan hawe nga tinge a rala khata tangi in hawe mi I phone ngai lawa I biak po ngai hek lo ani nen khan kan in haw lawa in ti thiam lo na pakhat ma I fa panen hen kan nei lo kat chua tumna chan chu ka ho tumna chan chu mo ngun takin lo ngai tharo nang ma wang zik zik hian ani I om dan hi ka kham lu tu ka sia lom ni e karon kal main eng kim min shila rala khata tang khan eng kim min shil nu fa in close tak in thian kom ngai tak in ni zong zong hi min shila ma se karon kala karin phak bakin in close dan he a overlay heiden real lutuk isem ka soi chu I thiamem over satlia poni lo overlay ultra pro max over ultra pro max lutuk tiang he chu e ka tuar the do lo ka kal ka hodon kanu chun Christina a om anglo e mai tuin nge mani bial pa te mani pasal turte annu de na anin close anin thian that na in mangai na tuin nge thi nga ya ke hian e nang ni nu fa in mangai na in close na le in thian that na ka thi ka ni reng lo ma se in om dan over lutuk hi in om dan over lutuk hi ka mu pe to lo ka kham to ni kan thilang che ifa pa hi kum som thum pa ni to a tlangwal upatak than kin phan chang to ni chuan nang po nu tling phan chang lutuk to ni a tuna hi chuan itan po ifa pa hi I chhuwa zalena I pek ve hun to kei anu puini mai tur a bial nu a mangai em tin kei point ka mangai bok kan pani ahlim taka kan hun kan man dun the nan te zalen taka hun kan man dun the nan te kain ngai sak ton the nan te hian zalen na pe vela ila ka tang hian chhuwa zalen ve to zogla ente nang ang nu phan chang to le ani fa patlang wal lian lutuk phan chang lutuk to than kin vek to hi oi in han in poma hian kwa te kha chu kala thiam ta in biang po lawin chuk to nok ro kala thiam in irte po in chuk to ro kala thiam in muile in muya in han in kis kher kha chu e tu mai che nge kha tiang kha chu en liam mai theyang a over lutuk chu wang min dan tum reng su Christina thiam sham te in pa nen hi chuan kan in close em in pa kan pa la ni lo ka pasal po la ni lo hi o ka ti sual in pa ka ti o lal tha nen hi chuan kan in close a fadang te ka lo nei box si lo wa pasal te ka lo nei box si lo nen ani po hian thinlung zong mi ngai to ve a thinlung zong na kai angai to la che kha ka dang reng lo dan po ka tum bok hek lo kei po in ka pasal nu ini o ka pasal la ni lo nangin ka pasal tur ti zok te ang anu ini kan lawin nei huna po ka thinlung zong ke pon nang ma hi ngai sak che a mangai ve che ka du close ve che ka du ti do kan chu ka beng to pa kanu po chu phu ui mai inin kara hian mo ka tel ve na tur reng hi space chete po hi ola to lo ka mu dana cheu chon kan thil lo ang che in nu fa hian in ngai zong ni hi chu wang in mangai ula in ngai zong ula in nei ro u tin thin rim de chuan kong ka pe tang chun ka chua ka ni po chuan min chel zui ngai na shelo min chel tum ma se min chel te hi don bok he